Lalpa khawvel hian lei malsawmna zawng hliahtu se ipel en hliahtu an chang le Tlakchhamna erawh chuan ipel min hmuh malsawmna thuru van mana charthi ipin fa in ka sai zela ka dam chu re lo te khang gió kề thil đằng ai có in luar na phe na malsawmna chu tâm mang ăn na tên cái lấy chim ven xe lùng ấy bấy đông na lâu thanh xe la chung lil amuang si thi kata irin nong sia ita lam zel thi min tha tham
Amen. Lapan Hai berdoa rosa masing-masing. tamosi.